kan vedi oma sa khan kan omna le changa planet dang thlona a thlen hun tur chungchang kan soya a fair lo thlona chu engtia chaka thlonge a hriat lo an ti wangin eng hi chu chakdan kan hria chumi chon engtia reinge planet dang a thlen kan endon ani kan omna le chang hian Venus hi engin minute ni a thlenga in Mars hi minute lia a thlenga in Mercury hi minute nga a thlenga ni hi minute riata a thleng ani tin Jupiter hi minute somthum palia a thlenga tin Saturn hi darkar khata a thlenga Uranus hi darkar ni le minute somthum pakhata a thlenga tin Neptune hi darkar lia a thleng thungani khovela hian eng aya chak mu chua alani lovin ka hria a hrim hrimin min follow loin om chuan mi lo follow veru o kalom atang